lai hian arab mi pakhat Mustafa an ti hi a oma voi khat chu Mustafa chu ramhlataka zin turin a chhuak ta a zin na tur lama chuan thlaler hmun zau tak paltlang tur hi a oma ti chuan Mustafa chu thalera chuan akala nileng mai chuan ni sa hnuaia thalera chuan akal ta zela tlai lama lo ni a ni a lo tlak chuan Mustafa chuan riana tur hmun remchang a zawng ta a hmun remchang laia chuan a puan in chu a kaya ti chuan a puan in a kai zo chuan ha chawl turin Mustafa chu a lut ta a sanghawngsei chu pawna chuan a oma thlasik lai ani a chumi zana pawh chuan khwa a vawt em em a thli a tho hum mai a chhun lama ni sa hnuaia awa velna lama chuan Mustafa chu a taksa a chau em avangin tui takin a mu hil ngal ta bor a kapu harte kapu har lokte kalauda lokte em ingerita kapu pon na pang hi thi thoha vot ti tu ni kamau chin hi polin chua kalo rol ve theng em ilu chin te chiro dalut vela ni meilo ti chuan sanghawngsei chuan a ngawng chin chu puan in chunga chuan a ron da lut ve a Mustafa chu tui takin a mu hil tamaya sanghawngsei ro chu pon lama a taksa oma wangin a mu hil tha thei reng lo maya kapu harlete kapu ingerita kapu khawai takin da be malam chin tal hin da lu tir ve ta che awote me ga mu hil thei reng lo mai ka ti dalut vela ni meilo mahse ke malam chin chi kho hei puani na te sia kan pani jong kan leng lawang ti chuan a ke hmalam pang chu puan in chunga chuan a da lut ve le ta a sanghawngsei chuan vawt a ti wangin a pu chu aneka tlemin puan in chung lama chuan a tolh lut hret a Mustafa puan in chu a te mawangin an pahnih chuan an leng si lawa sanghawngsei chuan a pu chu aneka a topa chuan puan in chung atangin puan in pon lama chuan anek chhuak ta a amah zawk chu puan in chunga chuan a mu ta thena ti chuan chu thlasik khawvawt tak hnuaia chuan Mustafa chu zan khwa in pawna chuan a mu ta a zinga lo ni chuan chu thlasik khawvawt chuan Mustafa chu a lo hmet khawng vek to a vaivut te chuan an lo bo luk to ani sanghawngsei ro chuan dam takin chu thaler chu a chhuah san ta ni Mustafa chu sanghawngsei chunga a thatna wangin amah zawk chuan a thi pha ta ni kan din hmun min lua lan thei tur khopa midang te chunga that kan chhuah siam hian keimah ni kan in chi che fo thin reng ani